In zavaiin Lal Isua hmingin chibai ka bu ka che u. Hei vawiinah Pathianin kalphung thar party-ah ka kalphung phung pawh thar dawrin rawngbawlna dang amaherawhchu zuan luh ngei ngei ngaihna hmunah min dah ve a. Chuvang chuan Lunglei tum li, tum riat ka rawn kal tawhna a nia, programme pui tak nei angin concert in vawi thum Saikuti Hall leh RTP Cinema Hall ah hun ka hmang tawh thin a. Tichuan crusade in sikhat phur ang tiin Saikuti Hall ah khian tum li kan crusade tawh bawk a. Chutiang te chuanin Lunglei khawpui hi chutiang lo pawhin a chhan dang avangin ka rawn kal ka rawn kal tawh a, a lo fai tawh hle mai a tih tur bakah chuan danglamna teh chiam hi ka hmuh tam pawh ka hre lo va, chutiang ang chu kan ram hi a ni. Thusawi tur inbuatsaih tak tak ai mah hian Mizoram hi chu en tawp ila sawi tur hlang a nia tun dinhmunah hian. Chuvang chuanin zirsang lo ber leh vak chhuak lo ber pawn a tawmna chin chin atang hian Mizoram vei awmzia hi hre vek a ni. Khawvel hi lehkhabu lian tak a ni a, zin chhuak ngai lo chuan phek khat bak a keu lo tiin Mifing tak pakhat chuan a lo sawi a, Zin chhuak ngai lo phek khat pawh keu, phek khat bak keu lo pawh hian a keu chhun leh a chhiar tan tirh atang hian Mizoram hi chhan ngai a ni tih erawh chu a hrethiam nghal a ni. Mizoram enkawl hna thawk turin Pathianin Mizoramah party pahnih rei tak a lo dah tawh thin a. A karah party dang ten tlak zep an tum pawh a theih loh khawpin chu mite chu eng emaw zawng taka tih chakin an awm thin a. Amaherawh chu hun a kal zel a, a tawpah chuan mak tak maia thli rawn tleh thutin party thar nia ngaih vawi khat pawh la en chhin loh leh vawi khat pawh kawng an la zawh khum loh party a rawn din a, chu chu zpm hi a ni a. Tichuan, hmana lungphur thleng tlang hel ang maia pakhat kan hne hnua a ngaiah bawk kan kir leh thin ang kha ni tawh lovin, Pathian chuan ram mipuite min khawngaihna avangin kan tawngtai chhanna pakhat atan he zpm party hi duhthlan tur pahnih mai ni lovin pathumna atan Mizoram mipuiin chuti taka Pathian kan au chu Pahnih chauh ni loin pathum min pe ta hi Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu pahnih lek kan neih chhung kha chuan sawi ang khan pang ang thleng tlang hel ang chauh kan ni a, a ngaiah ngawt kan let a, a ngai bawk kan thlang thin a. Style a lo ngai ta hle mai a, a chilh zawng a lo ngai ta hle mai a. America ramin an President kum riat bak hun an pe ngai lo. An ni pawn chutiang angah chuan inthiarfihlim hunah an ngai a, an pawm khawp. Keini ramah erawh chuan duh chen chen, peih chen chen, thawk ṭek ṭek chhung chu tih hi danah a awm dan a chian em avang hian kan politician hmasa ten lalna lo chang tawh hmasa party ten tiang hian nasa takin Anmahni lama America ram mipui ngaihdanah mi pakhat hnenah kum riat chhung ram enkawlna kan pek chuan a tih theih ram tana a tih theih za sawmriat chu a ti zo tawh a, a tawk tawh e an tih thin rilru an neih kha kan ramah chuan kum 20 30 hun kan pe a, chu chuan vawiin hi min thlen ta a. A ngai rengah kan vir a, an rilru ah pawh mipuite rilru ah chhan chakna a awm lo emaw tih tur khawpin Lal Chhangte rilru pawhin mipui zuamna leh duhthala mi ram sawisakah thinlung phut eih nei lovin langsar takin ei ru miah lovin ei lang chungin ram min hruai ngam a. Chutiang khawpa kan ram mausamtute leh huaisar taka langsar taka dawt chiang bang nena mipuite hnena inzuar a, min hrek retheih luat avanga vote lo thei lova zei taka min up bettute hian vawiinah hian Pathianin Mizo mipuite tana chumite pahnih ringawt a tlan lova, Tlanna tur party thar min din zpm ah hian nangmah duhthlanna ngei hmangin Mizorama sorkar thar leh Mizoram rumna leh hmel thar Pathiani hian rawn thlak thleng tur hian duhthlanna min pe a ni. Kohhran hi Pathian khawpui kan ti a, chu kohhranah ngei pawh chuan Pathian hian a vantla harhna a pe mai mai lo. Kohhrana harhna thleng turin a kohhran member te thinlung in hawng leh duhthlanna Pathian in en thin angin zpm thli Pathian khawngaihna avanga a tleh tak avang hian Pathianin a duh emaw duh lo emaw tih tlin leh laltir a tum a ni lo. A mipuite thinlung bawk hi he party thli tleh mek kaltlang hian Zoram thlak thleng tur hian mipuite thinlung bawk pawimawhna hi Pathian chuan kan mawhphurhna responsibility ah min pe a ni. A tleh mek tih avanga ngaihthat chi ni lo, taimak a ngai a, thawhrim a ngai a, ram kan en a ngai a. Chuvang chuan mi tam tak chuan he party Pathian malsawmna dawnga a thli a tleh mek a hi an tling ngei dawn e tia hamthatna um pawhin kan zuang lut pawh ni mahna. Engpawh ni se. Pathian malsawmna rau, Pathian malsawmna ina a thli tlehin a va chhem pha ve a nia ngai ila an rawn lut pawh chu a lawmawm lutuk. Amaherawhchu chu aia Pathianin a duh zawka chu vervek taka he party zawm ni lovin kan ram future ngaihtuah chung hian he party hi kan luh chilh a ngai zawk a ni. Lawmluh nia ka sawi ang khan kei pawh vawi tam tak sawmin ka lo awm tawh thin a, hun liam ta ah party hrang hrang te pawn mahse hun dik ngaithlain ka awm thin a. Min sawm ve thu mi leh thian tha te hnenah te ka han sawi te. Tin, ka Facebook social media ah eng emaw ram lam hawi ka sawi ten Mi tam takin ram chhan chhuak tura lut ve tura min duh laiin thenkhatte chuan public darling ni turin min duh ngawih ngawih a ni. Chutiang a nih lai erawh chuan ngaihtuahna ka hman fo thin chu mi zawng zawng te duh rawn party tin ten a an huat theih loh neutral khawi party pawh rawn ruling se An Minister te leh mla te kawm ngaih reng ni thei tura neutral a awm kha a thlamuan thlakin a nihna takah chuan min sawi thaih thin danah pawh politics a i zuan luh chuan i party vawn loh lam zawng chuan i zai ngaihthlak an tui tawh lovang a, i Pathian thusawiah an beng a khup chin a awm tawh ang min ti. A dik pawh a dik mahna. Amaherawh chu tihian ka ngaihtuah thin, he party ka zawm hma hian ani chuanin to takin, tangkai lo takin, duh rawn takin kil khatah a him chinah ka comfort zone, ka thlamuanna leh ka himna chinah an khak phak si lova, an zavaia an kawm ngeih tawk vela to si hian ka ram hi ka lo vei ve reng dawn a ni maw tih hi ka ngaihtuah thin. Chuvang chuan ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, ka rilrua rei tak ka ngaihtuah hnua duhthlanna ka siam tak chu i tuchhuan te leh ka tuchhuan leh ka falo piang tur te tana khawvel nuam zawk siam tur hian mite ngaihzawn rawn ka nihna hi ka vui liam a ngai zawk tih hi ka rilruah a awm a ni. Chumi avang zawk chuan vawiinah hian ka vawn loh party te hian min lo ngaithla lo mah se, ka sermon te beng thlepin lo ngaihthlak chin nei mah sela, Pathian ina a hruai luh a min hruai luh hmun kan tana a tih ngheh he hmun hi Thlangkawr vai leh sap te kutah hlan ngawt ila min enkawl sak dawn chuang lova, ram chu Lalpa ta a nih anga Pathian ta chu Rawk a nih lai mek leh suam a nih lai mek. Pathianin a hriat avanga ram chhan a dai theu tur mi ka zawng a, ka hmu lo a tih ka chhiar khan kei ka awm e tiin vawiinah hian kei pawh hian ka zahawmna te public darling tih a title min pekna te chu i tuchhuan te leh ka fate tan ka hlan ve a ni. Zanah hian keimah chungchangah chuan tikhan tawk rawh se. LMC chungchangah Mizoramin sorkar thar hmel hmuha kalphung thar leh hmalak dan thar leh awm herh eiru ho vai tak taka hrem tur hian he lunglei inthlan LMC inthlan hian nasa takin Mizoram General Election lo awm tur hlimthla hi a lantir nghal ruak theih chin a awm avangin kan than a va ngai em? Khawkhat VC inthlan lekah pawh eng emaw chenah District chhung hlimthla a lang nghal thin. Tunah chuan Lunglei District a ni tawh a, Mizoram hmel hmang a lang mek a ni. Chuvang chuan he LMC inthlanah hian tawngtaina chingchhia mahni hmunah, mahni room-ah tih tak meuh a, ka hrilh ang che, i tute nak tuk hun, i fate nak tuk hun hi i hmangaih a nih chuan therhlo mai ni lovin therhlo pawh hmu dawn lo mah la, i tu, i fate nak tuk avang hian zaninah hian chingchhi rawh. Chu chu pawimawh. Theihna i neih lai hian, i hmel en pawh i la to lai hian, i tha en pawh i la chak vak lai hian i tu leh fate nak tuk hi he inthlan hmang hian i rel fel a ngai a ni. Mahnia ka thusawi, lawmluhnia ka thusawi avang khan Party pakhata an member pakhat chuan tap titiin pachangpuiin min rawn phone a, a harsatna min rawn hrilh a, a rilru na tak zet a ni tih min hrilh bawk a, a hmalakna zawng zawng te min hrilh bawk a, chutah sorkar official lamin eng emaw chena an tihbuai zia zawng zawng rawn inphawrhin pachangpuiin Lunglei kan rawn panna lamah phone in tap titiin min hrilh a, tichuan zpm a luh tur thu min hrilh nghal a ni. Kan ram hi a dam lo tunah hian in hre chiang. Mahse chhan tlak a la awm. Mimal tak pawhin keimah lam chungchangah he ram hi chhuahsana hmun nuam zawka awmna chance hi ka va ngah em? Ka thianpa pakhat phei chuan nikum leh tun hnai thlengin Sailo, America ramah rawn chhuk rawh. Mizorama awm tur chu an tam lutuk a ti a, a dik. Traffic zam atang sawn awm tur tam zia ka hre chiang. Ka awm ve loh pawh hian awm tur hian lo tam lutuk. Kan upa ve deuh deuh a nupuite kan nei a, nupuite rual awhna ramah hruai luh ka va chak em. Khung laia an fashion brand zawng zawng khu helaia luxury life a nungte tan bak a lei theih loh tam tak khu khu lamah chuan ho te tein a lei theih a. Pawisa a tam a ram tha zawk a ni. Chung ho in relbawl dan te chu ka hmu a, hruai thlak a fate university kal nan America ram university te chu tunge awt lovang. I awm thei reng siang a ti ngei awm lo, min ti ngawih ngawih a. Rawngbawlna chungchangah pawh helam anga pastor ni tura BD zir a ngaih lem lo avangin kohhran tam takah pastor turin min va sawm ngun mawlh mawlh em. Pastor neih lo kan lai refugee tlan thla tam tak zingah khuan an tam lutuk. Amaherawh chu chutianga sawmna ka hmuh piang hian ka chhungrilah hian ram pakhat ralmuang tak ka nei ve a. Ka unaute ang hian tlanchhiat san a chul lem lo va, mahse chu chu tihchhiatin a awm mek a, keiin fathlauh angin ka tlansan thiang dawn em ni tih hi ka rilrua awm thin avangin vawiin thleng hian ram nuam zawkah ka ram avang hian ka awm loh phah a. A tawpah chuan kan ram inrelbawl dan nasa tak mai te chu kan official hrang hrang mi dik tak tak rilru na ten min han hrilh leh zual takah phei chuan ram a nat zia ka hria a, ka ram zinna lama ka awm rei thin em avanga ka rual awhna te pawhin chhungrilah min hnawh tawt bawk a, chung hrang hrang tlingkhawm chuan vawiinah hian Pathian rawn chunga he hmun hi luh ve chi ni em tia ka tawngtai hnuin van lamin vawikhat mah a phal loh thu min hrilh tak loh avangin Ka ram tan hian ka hma a ram ropui zawka hlawh sang zawka ka awm theihna tur chu vui liamin nang leh keia tuchhuan te tan khawvel nuam zawk siam turin kei pawh hian he rama awm hlen hi ka thlang a ni. Lunglei hi rawn kal phei lamah hianin ICU ah kan awm eng aw tih tur khawpin a kawngpui a chhe hle mai a, damlo laklawh zawk phei chu Aizawl phurh thlen hian engtin tak nat bel ang maw tih tur a ni. Hemi thuah hian vawi te khat mah zpm in mawhphurhna kan la nei lo. A chhan chu vawi khat mah he party ah hian PWD Minister an la awm ve ngai lo. Chuvang chuan Lunglei kawngchhiat thuah hian he party hi chuan kut kan sil thei a, kan la thianghlim tawk. Kum khati zo zai lo enkawl tute tih a ni a, tute tih nge kan hria lawm. 2023 a ni tawh a. Khawvel ram ropui zawk ten 2050 ah Mars ah te civilization din tumin theihtawpin 2050 ah chuan mi nuaih khat Mars ah an awm tawh ang ti a hma an lak tlut tlut laiin Lunglei kawng a la tha thei lo. Lunglei kawngah rawn zin dawn pawha huphurh awm ber chu chhung leh khat te khawvel mah ni se a kawng bawk hian thinlung a ti chau thin. Chu chu kan bial dampa bial pawh a ni ve tho. Hmun tinah kalin a nih lohna lai pawh hi a vang khawp hrim hrim mai. Chuvang chuan hemi thuah hian zpm hian vawi khat mah kawng zawh khum a la hlawh ngai lo. Chutiang zelin Power and Electricity chungchangah pawh he party hian vawi khat mah batch dum bel san a la hnawh ngai lo. Chutiang khawpa party thianghlim Mizoram tana rawn inchhawp chhuak a chhunga cheng te lah ni se, sorkar hmasa tawh party pahnihte tiata mi tha nei si hian Engvangin nge he ram mipuite hian he party hi roreltua kan siam lovang? Erawh chu ka sawi ang khan Pathian hian a vantla party ministry rawn siam tawp campaign hah pawh ngai lo, tawngtai pawh ngai lo min pe dawn lo. He party pawh hi chutiang khawpa la thianghlim pawh ni mah se, a chhunga chengte chuti khawpa mi tha pawh ni mah sela, mnf leh Congress unaute, Mla leh Minister neih mek tiat a lehkha thiam leh a ngaihna hrehawm khawmna party mahse vawite khat mah kawng la zawh khum lo eirukna chungchangah pawha vawi khat mah kan hruaitute zel tang pawh kan la neih loh leh kawng chhiat thu a mawh la phur lo leh electric chungchangah leh agriculture ah leh kut hnathawktu hrang hrang ten an mang anna an thlen a an la hlawhchham khum miah loh. Vawikhat mah la test loh zpm mi tha hlang awm ve tho na si hi Pathian hian kan duh thlanna hmanga Mizoram enkawl tura titling tur hian min duh a, amah lamin chuti teh chiama van tla a laltir a tum pawh ni chuang lo tih ka sawi lai kha ṭan lak nan hman ka duh a ni. Duh thlan tur a tam mai. I hma nunna leh thihna ka dah malsawmna leh an chia a ti. Love song ka sak lai atang tawh a vawiin thleng hian Nun dai sual theihna tam takin ka hmaah min hmuak a, mipat hmeichhiat, ruih theih thil, zuk leh hmuam leh thil chi hrang hrangah party theihna hmunah te vawiin thlengin foreign han kal phei chuan sap nula in vanlal sai lo an hre lo va, speaker a nih pawh an hre hek lo va. Chuvangin ka ram mipuiin khutah engtin nge ka khawsak dawn tih pawh rawn hmu pha hek lo chu duh thal a tal ve thei a, sap nula hmel tha tak tak, sum ngaina tak tak, hmel duh zawng a that dan leh an taksa it awm dan pawh thlan theihna khawvelah rawngbawltu pawh ni mai la, chet hiar duh chuan tuma hmuh lova phone call a website a luh a ka thlenna hotel a kal ko kal theih khawvelah hian Pathian malsawmna dawngin ka awm hnem tawh a, amaherawh chu i hmaah duhthlan tur pahnih ka dah. Nunna leh thihna malsawmna leh an chhia a tih kha ka rilru a awm reng a, a tha ka thlang a nih phawt chuan Pathian hian ka dam chhung nia thatna mi vur hi a tum a ni tih ziakin a dah hi ka hria. Chuvang chuan Mizoram mipuite hian vawiin thlenga kei pawh a chuai lam aia Lalpa zarah nghet taka mi hriat kan la hlawh ve a, sawiselna lam aia min fakderna pung hram hram leh nghet hram hram zawk hi thil dang vang ni loin he mi pakhat te reuh te hian Bible in a siam kawng dik a sawi chu ka zawh a, tun dinhmun hi ka thleng a, ka zir chin te hmangin vawiinah politics ka luh ve leh fiamthu thawh nan ka lehkha zir chin hmang mah se kei aia zir sang te hriat loh hre turin Pathianin kawng dik ka zawh avangin hmun tam takah min hruai a, experience min pe. Vawiinah hian a tawp nana ka sawi duh chu chumi ni vang chuan a ni, Mizo mipuite hian duhthlan theihna kan neih hmang hian kan ram hi kan siam tha thei a ni. Chuvangin thil pakhat ka sawi lawk duh chu party leh lampang te hian kan unaute leh kan ruling lampang te pawh hian theihtawpin lal an rawn tum ve dawn he inelnaah hian. Sum leh paia inlei theih thinlung hi tu min pek nge kan tih chuan he party rawn pian hmaa party dang pahnihte intawng tiamna thleng dik si lo, an sum chawchah tam si, beiseina mipui hnena pe si, an pek dawn meuh chuan inthlan leh dawn chiah ah chu pawh an tiam ang ni tawh lo, an tiam ang zat ve zat ve zat ve zat ve tla thla khawpin Kum nga chhung tih re theia hrek bea kan awp hnuah kan rilru leh ngaihtuahna an siam piang sual a, a tawpah chu sum tlem te min pek hmang chuan min hmangaih bertu anga min chhimbu dawi tumin an plan pawh chu fuh chin awm hialin sing hnih, sing khat, sing thum bawr vel pek lek lekah an pet a petu sorkar chu hmangaih bertu an thinlungah ni thei hial a ngaihtuah tura hren hrek behin an brainwash, an thluak an suksak tawh thin a ni. Chuanin Mizoram mipui tam zawk tih chuan ka phal lo, tam tak te hi thluak suksak a awm mek kan ni. Chuvang chuan zaninah hian engzawng mahin an sum rawn chawchah hian dinchhuahna tham chhungkua ah pawh mimal tan pawh min pe lo tih chiangtute kan ni a, sum leh pai ther hlo um avanga hlutna hralh turin Pathianin a duh lo che a, chutiang tur chuan rilru pu lo hram tur pawhin ka ngen cheu a ni. Hei pholeng YouTube channel nen kan la inkawm dawn avangin hun rei ka hmang thei lo va, tah chuan zawhna leh chhanna ah kan ram tana tangkai zawk te chip chiar a sawi ka duh a. Politics chungchang hi ka platform a la nih loh vangin ka tan thusawi chungchangah eng chin hi nge him leh him lo hriat thiam a ngaih avangin ka tawng tam loh hian ka sawi sual lo berin ka hre hrih a. Chuvang chuan eng emaw zawng tak chuan Party lehlam te hi a beih a beih tur hrim hrim ni ta se, beihna tur material hi ka nei tha tawk. Amah erawh chu party lehlam te bei tur a rawn chhuak ka ni lo a, Mizoram siam that hna thawk tur zinga fatu atana inpe ve ka nih zawk avang hian Mizoram kan hmangaih thu leh kan kalphung tur a hi tlangaupui hi tha berin ka hria a. Chuvang chuan pulpit tlanga ka hlim thla kha, ka kalphung kha he hmunah hian practical a rawn tih tum a rawn lut ka nih avangin kei pawh hian theihtawpa intawngtai puina ka fimkhur leh zual zawk nan ka mamawh a ni tih min hriatsak dawn nia. A tawpna berah chuan he district a kan candidate zawng zawng te hi An tlin theihna turin taima takin hma lak pui ila, chutiang taka kan tih a, kan theihna zawng zawng kan sawm khawm tawh hnuah chuan ṭhingṭhiin kan ṭawngṭai ang a, kan tih theih tawk bakah chuan Pathian ropuina a rawn lang ang tih hi ka sawi duh a ni. Chuvangin helai bialtu tur Ar Lalremsiama Tama pawh hi Pathianin malsawm sela, a rilru put hmang hi a dik phawt chuan a lama rilru dik tak pute chunga a chak zia ti lang turin Pathian mit chu khawvel hmun tinrengah a vak ruai ruai thin a ni, a ti. Ka rilru put hmang hi ka ram tan leh mi retheite chungah leh eiru ho ka huat ziah hian a dik avangin Pathian hian mal min sawmna ka hre hnem tawh, rilru dik a pawimawh a ni. Chuvang chuan theihtawpin tang ila, ka sawiuar ber duh chu he district a kan chak leh kan chak loh hian eng emaw chenah rampum hi a hril avangin taima la i campaign na lama tawngkam erawh chu fimkhur ang che. Hei vawiin lamah campaign office hrang hrangah thu ka sawi a, nizanah sawmpakhatah kan rawn thleng a, tichuan vawiin nilengin kan vak kual a, thlalak pui tur lo tam bawk nen Kei hi chu party zawngin min en lo ve khawp bawk a, a party tinah fans te an la awm zel a, chuvang chuan kan la nei nuai mai ni, a pawl nen a tial nen eng nen kan la vel vek a, ka chau ve deuh khawp mai a, a hlim awm a, keimah ah hian party colour tih lan teh chiam ka tum lo, mimala ram hi ka siam that theih dawn loh avangin thawhpui atan vawite khat mah kawng an la zawh khum loh party zpm hi ka rawn thlang a ni. Ka tihsual ka ring lo. Chuvang chuan zaninah hian kan kawng zawh lai hi chhut ngun ila, nakum a party hmel thar rawn lang tur hi mitthla ila, kan tih fuh loh veih chuan kum nga chhung rei zia kha inhre dawn nia. Chuvang chuan taima takin ti ang u. Kan hotupa Pu Duhawma nen hian Hmanah Bill Khawthlirah a campaign naah zan dar riat chhoah hian ka zai sak ve va va tawh a, tin ka dam lo hi party leader ka bedroom a min rawn kan hmasa ber tu nia, Sanghnih 15 chho khan Mizo pa ipte ak chungin Mizo lukhum tah khum chungin t-shirt nghawng nei nen ka khum bulah hian a rawn thu a. Ka dam lo min rawn kan a, engtik nge kan thawh ho ang le tiraw? a ti a. Ka lainat em em mai a, amah a ka rilru a awm reng chu nikhat leh chawhma kal lek mai Kanaan ram Pathianin kum 40 meuh mai a han hruai kual kha ama nunah hian awm ni hian ka hria a. Chuvang chuan tun hi Lalpa hian chance pe hram se ka va duh em tiin khami chuma min rawn kan tum pawh khan amah en chungin mi en loh laiin leh mi en lai pawn rilruin Chief Minister turin mal ka sawm hial a ni. Chutiang chuan ka khum bulah a rawn thuin ka dam lo min rawn kan a, ka lawm hle a, pa inngaitlawm, pa zak zum tel tlat a nia. Chuvang chuan a tawng tam vak lova khami tum pawh khan ka hrethiam a. Pathiani hian ti khawpa a hruai kual thui chhanah hian zirtir tam tak a nei ang tih ka ring a, kawng thui tak a zawhna ah hian A Chief Minister hun tur atana a tawn hriat pungkhawm hi Mizoram hian a va han hlawkpui dawn chiang em tih hi ka ngaihtuahna a awm zawk a ni. Thawk leh khat a rawn Chief thut aiin heti khawpa rei a kawng zawh tawh a, a tawn hriat leh a thil hmuh tawh leh Opposition a nih laia ruling ten an tih fuh loh leh an tih loh leh nachang an hriat loh a chhar chhuah zawng zawng ram tan. a han hmang tur hi Pathian hian kawng thui tak a zawh tir a. Chuvang chuan rinna amah ka neih ka nei lian a. Kan rin anga awm ngei tur pawh hian ram mipuite aiawh pawn ka ngen bawk a. Chutiang anga a awm a nih phawt chuan Pathian hian thawhpui tha theih tawp ram hmel ti danglam bawi tur hi a pe dawn tih hi a chiang lutuk a. Kan zavaiin amah pawh mihring mai a nih vangin a rinna a chak zawk theih nan kan tawngtai pui anga kan mla ni sa zawng zawng fel tak tak te nen zaninah hian i tawngtai pui ang u. Pathian khawngaihna zarah an tak tawk a, an tha tawk a. A belhtu tur sawrkarna siam thei siam tur hian kan tanrual leh kan tantlana kan tawngtai ngai ni tih ka rawn sawi duh a ni. Ka lawm e.